In zavaiin chubei ka buk chu a hun engemaw ti lai khan Jens hmar beih tumna ti mai teh ang. A lar a khawp mai inah te an va kal a lehkha te an va pe a pi thel mai te. Pi thel mai hmalak ni chu ka support hrim hrim a chutih lai erawh chuan a hma va lakna te hi fimkhur ve chu ngai khawp mai a. Jens hmar hi boruak a nei viau a, amaherawh chu ani hi hetiang tih chingah chuan fing pawl tak nia ka sawi thin a ni. Ka video dangin lo en thin chuan chhan chu a tawk a hria a him chin te chu hre ve viau tih hi nia. Mahse a him kan tih chin te pawhin ang lo va, Kristian mit atanga him chin leh him chin leh dan mit atanga him chin te kha ngaihpawlh loh ta la tuna ka rawn sawi zawk chu dan mit atanga him chin kha niin ka hria. Amah erawh chu en phawt ang hemi live hi darkar khat darkar hnih dawn ania amaherawh chu minute ah li vel hi ka la kan ngaithla lawk ang eng nge a sawi. Aw eh kan lawm lo a chuvang chuanin keini pawh kan rawn tawng ve dawn a min rawn tih dan te khatiang te kha youtube a min lo post dan te kha maw hetiang kan live thin te khatiang te kha chu hun rei tawh tak hun kal tawh ania chuvang chuanin tun hnu a rawn tih that leh teh vak kha a tulna kha a awm lo nih chu. Kan inah te an lo va kal a, tha deuhin va sawi se hei eh eng nge lehkha te pawh rawn dah se, rawn sawi se, chuti khati ania a awm dan hi tiin sawi se tha deuhin. Amaherawh chu khatia tawng lo khanin hei mi hmusit lutuk tawngkam kha an va hmang ta nih chu. Eng nge in fanu aw chuti khati inzuar thin ania chuti khati a hnathawh te inchiang em te an lo va tia khati khan mi inchhungkhurah ro kha lo va rel an tum anih chu chah haw rawh u chuti khati te an lo va ti chiam chiam anih chu an tawngkam kha a chhe lutuk anih chu. Instagram leh Facebook ah pawh saruak ngawr ngatin An lehkha min rawn pek hi an lehkha an rawn dah hi kan chhiar emaw kan chhiar. A chhiar dawn helaiah hianin ka ngaihtuahna lo awm zawk chu James hmar sawi hi dik a nih chuan nia rawng kan bawlna kawngah hianin hmangaihna avanga rawng bawlna te huatna avanga rawng bawlna te hi a awm a hetiang live thin te sexy deuh hlek a awm thin ho te hi a tiang hi i ti lo teh ang u i siam tha teh ang u tih zawng veina atanga va tih leh tiang ho hi ka haw tlat then fai vek an ngai nei tih thinlung atanga hma lak kha in ang thei dawn lo a ni maw chulai te chu ka ngaihtuahna lo awm daih a lehkha an pek chu lo ngaithlai la. Thelma Nantei Pachuau, Social Activist hnen atanga thu kan dawn angin Instagram leh Facebook i wall-a i sex video leh i saruak thlalak i post thin avangin keini Branch MHEP chuan kan duh loin mualpho thlak kan ti hle. Hetiang sex video hian hursualna kawnga thalai leh naupang zawkte hruaisual theih avangin i lo post tawh te pawh delete tur leh ti tawh lo turin kan ngenin kan inhriattir. Mi taka kha a nia fimkhur ngai deuh chu i tuna a rawn chhiar statement ang kha statement han ti mai la a dik lo vek a ni. Amah pawh a rawn sawi fiah theuh a Facebook ah Facebook a khawih ngai lo a IG a khawih thin a tin saruak thlalak a post ngai lo bawk a ah bra nen a awm kha ni mai a tin self video a nei lo bawk a a nei an tih te saruak thlalak a nei an tih te chu viral te chu a awm ve meuh mai mahse Hetiang anga lehkha te kan inpek a, kan intih dawn chuan a dik ngei em, edit chawp a ni em tiin a post tu kha amah a ni em tih te, tute emaw kan post dak a nih phei chuan khami a theh dak tu zawk a kha ih va chhui tur leh thiam lo va chan tur chu a ni zawk viau. Entir tunah hian tu tu emaw in ka ih saruak video hi ka saruak thlalak hi ka saruak thlalak hi tu emaw in lo post ta se lo edit ta se lo post ta se e hei saruak thlalak a dak tlat mai tiin rawn man daih ta se. A ni lo ngawt nge kha tunge lo edit a tunge lo post a tih zawk a kha va chhui tur ni awm tak a nia. Amah in a rawn sawi fiah tho a, chu chuan thil chu kha chiang lovin hman lo la ve deuh niin a lang a, ka tan tehlul nen thil mai te hmalakna hi hemi chungchang erawh hi chuan an che chhe deuh tlat niin a lang. A che an rawn tia, mahse Facebook pawh hi ka khawih ngai lo va, Instagram hi tiang kan khawih a ni mai a, Instagram ah hian thlalak te kan post a nia kan live thin hmanah chuan tunah pawh ni lovin maw. Chuanin sex video te naked picture te hi post theih a ni lova ka post ngai lo bawk a hei hi thu thu belh chian dawl lo ania khatiang thil hre chiang lova aw aw khami vang tak a dawt a min rawn puh vang khan ania case kan file maw delete tur pawh ka nei lo dik chiah delete tur pawh ka nei lo a chhan chu ka post lo miau a. Tunge sex video te, naked picture te, tunge mahni leh mahni intimual pho duh ang? A kan khawi min MHCP ho pawh hi tun tum chu Jens Mark lamah hian kan tawng lawk ang a chhan chu tiang hi kei pawh het eng nge niang hetiang pornography lampang hawi ni lovin thil dang daih ah tiang a mi rawn ti ringawt hi ka tawng ve fo mai a. Tiang a thil kan intih dawn chuanin evidence nen thlap tih a tha. Hei hemi hi tian hei screenshot ang chi te hemi tiang kha tiang a ni a hei nangmah account atang pawh post a ni a hmanah ih pakhatin min rawn tia chutiang chuan i comment a min rawn tia chuanin chutiang ka comment ka va hrelo ve ka tia. Chuanin a hnuah khawi maw screenshot te min lo pe ula chutiang khatiang khan screenshot a han hmuh takah chuanin ka account ka account hi keimah chuan min ka hmang lo a min luhpuitu te pawh an awm ve tho a chung ho ah keimah luh ni lo midang ina an lo comment na kha nia mah chu ih ka hming kha lang ta kulh si avang khan chu zawk chu a ni a e nih hi hi chu ngaw ka account atanga comment a nia ka tih chu ni hauh lo mah chu ka account hi kan inhman tawm nual a. Chung ka ka hman tawmpui te chuanin an lo comment a nih hi ka lo hrilh ang e kan lo ti dik dawn hi kan ti mai ta a ni. Khatiang khan mah chu khami screenshot ah khan min lo pek loh chuan ka comment ka hre si lo a kei khan a buaithlak thei ta a ni. Hei pawh hi i i saruak video te i i naked pic te an tih ang ngawt han kha khawiah nge khawi tawng an hmuh nge hei screenshot a nia chumi ni a i post i comment chu a ni a i post chu a ni a hemi i account atang ti thlap lo a tih lehkha inpek ringawt chu dawt a inpuhna kha ni vangin ani pawh khan a khing let ve deuh ni ngei a lang a ni. Hmana kan lo live a, kan lo enge kan lo in show a, kan lo lam a, mawng te kan shake a, kan hre vek nia tikhan kan rui a, kan pangai lo a tikhan kan lo nasa ve ni mai kha mahse tun hnua kan tih lohna rei tawh lutuk kum khat kum khat dawn a ni tawh a. Kum khat dawn a ni tawh rei hi lo awm e. Helai erawh chu hriat ve mai mai tur chu ih kan thil tih hi dan pawh chhiatna a nih chuan a rei leh rei loh hian awmzia a nei vak lo a, expire ve thei lo a, tawng chu chhe lo ah tuar ka lo that hlauh mai a. Kum nga liam daih tawh mi lo nghak deuh chu tiin hre chhuak ve chauh a, tih khan in thiam a chan theih chuang lo va. Kan thil tih kha dan pawh chhiatna lo nih keuh erawh chuan miin min lo khin a, min lo khin miau chuan tih vak ngaihnawm lo. Eiru ho te pawh tawng an eiru atanga kum nga kum sawm liam hnu feh te zel an tang han nawlh nawlh tho a, dan hnuaiah chuan kha kha a buaithlak na lai chin chu awm ve a. Chutih lai erawh chuan ka ti anga lo inkhin duh erawh kha chu a rilru na thlak ve mai thei tih lai zawk te kha chu thu kan lo nei che. A rei tawh vangin dan pawh chhiatna hi a rei tawh vangin A bo a tha ta tihna ni chuang lova, amah erawh chu inhriat thiamna i Mizo chuan kan nei sang a tih te kha chu ka ngaihtuahna ah chuan an lo awm a nih chu. Chung hnua a rawn thar thaw leh a, court ah te pawh an sawi leh chuang si lo khati khanin khawnge sex video chu khawnge naked picture chu finfiah tur an nei leh si lo. A live a chuti chuan hei ti hian bottle te a hmuam a tih mai mai kha khami kha an sawi theih chu a nia. Thil dang engmah sawi tur an nei lo. Ina an rawn kal chhan che. Bottle a hmuam a tih te khan va charge tha tha tur a nia chuan naked an sawi tel kher kha chu fuh lo a ni. A sex video te an sawi te pawh kha amah a ni lo va, hei intih mualphawhna hi tam ve a, maw siam chawp te hi tam ve a, khang te kha chhui chhuah ka tih finfiah thlap thlap te chu tha khawp mai thin a ni. Video a nei a ti kha ti an tih kha sawi chhuah leh na tur khan nei teh chuang si lo, Nei lo, proof na nei lo, ka proof ngam vek ka tih kha. Nei si lo, khatiang thil hre chiang lo va mi rawn in mal bei ringawt maw? Amah hi chiang kuang lo zawk aniang khatiang a mi hei chutah pawh tikhan a zo tawh a an court zo tawh a ngawi mai mai dawn emaw kan tia chuti chung chung chuan social active inti si chunga tinge mi hi a ti mualpho duh hrim hrim na chhan mi hi a rawn beih a rawn mal beih na chhan hi ka hrethiam lo a. Chu huatna thinlung a nei ni mai. Tunah tun thleng pawhin kei chu story ah hnute lang hnute hmuh lang deuh tho tho te a in ual au taka inzuar te in lawm reng khang te kha an vai leh chuang lo. Pi Thelmai chu a rawn chhuah tan tirhin ka support viau laiin tun hnu chu ka support vak tawh lo. A thil tih ni lovin amah kan phei mah. A chhan chu a milak chin ho ho hi a bei a, chuanin a milak chin ni lem lo hei tleirawl rawn ti thar ho hi an tam lutuk a ni. Heng ho hi vai leh chuang lo. Tin, media a khawih thiam lutuk lo te pawh a ni ve thei tho a, chuvang chuanin tlemin a hmawk bawk hi nawi deuh hlek zel tih hi ka ngaihdan a ni ta tun hnu chuan. Keini pawn pakhat kha chu kan hmu nih chu mahse kha kha tiang te kha chu edit a nih chu keimah pawn original pic ka nei nih chu khami khami enge khami. Tuna kan sawi hi chu an hotel an thuau na pakhat a awm a, mahse kha kha edit a nia, AI hmanga siam chawp a nia. Ka hmuh hmasa hlauh chuan kei pawh tak tak a maw ka ti a, mahse original thlalak ka va hmuh hnuah erawh chuan AI hmanga siam chawp a ni tih ka hre chauh khan te khan a lo bum ve te pawh a ni mahna. Mi hi an do ve nasa sia, chu chu an do dawn a nih chuanin hei thudik khan do se maw dawt hmang ni lo khan. Hetiang kan case enge mi la mai mai kan live a tikhan kan awm a nia. Kan peih tawh lo chuan kan peih reng lo maw a hun lai kha awm ve a ni. Kan duh dan danin kan awm ang chu kan nun nia kan han kan duh duh dan te chuan awm thei a mahse thil thil tawk chin te thil eng nge a hun leh a hmun te a awm a. Kha zawng kha ania a tlangpui a bak kha chu live na ania comment na react na te pawh a ni ve hlawm a. I pi Thelmai ang hi midang lo chhuak leh se huatna thinlung pu ni lo hmangaihna thinlung pu Tunah pawh hianin mi ten min rawn min rawn thawn hei lo react leh la an tih hi hei lo react ta che an tih tam tak hi ka react vek ngai lo. A chhan chu react ngawt ta ila kha mihring kha kha engtin nge dawn sawn ang. A insiam that phah a fimkhur phah insiam that chu thu kan a fimkhur phah ang em? Fimkhur phah aiin a thinlung kan tina zawk ang em tih te ngaihtuah a ngai a. A then hei tunah pawh video pakhat phei chu ka la nei reng. Ah hei hnute ti lang zual ang chi maw? Ah an ti lang tak tak a nia. Chuanin ih an inzawrhna ang chi te ual au lutukin hmuh tur hi awm nual a ni. Khang ho tleirawl te te an la nei, khang ho phei chu then chu hei chu a react chi lovang kum pawh la tling lovang a, hmel hi la naupang em mai han tih tur te lo react ngawt ila kum tling lo phei kha chu kan thiam loh kha ni deuh dawn a, khang ho vai ta si lo khan heng ho hi a vai deuh em mawni awk a tia boruak a rawn neih dan a hi anmahni huatna thinlung pu a nge hmangaihna thinlung pu zawk phawt tih ka ngaihtuahna ah chuan a lo awm a, chuvang chuanin i thel mai ni lo deuh midang tiang thahnem ngai. Hetiang ang kan khawtlang siam that duhna tak tak thinlung pu in awm chuan in rawn che chhuak teu kan rawn support zel ang cheu. Mahse chutiang ni bawk si lo huatna thinlung pu rawngbawlna pu ni em em lem lo mi tute emaw bik va ah chhui bik a ual au taka midang ti si en thiam leh tho si emaw hmu leh si lo ang chi te khatiang ni lo khan kan tih ang ang chuanin ah. Khawtlang siam tha kan khawtlang siam kan society siam that tum tak tak a hma rawn la hi chu awm chu lawng chuanin kei chuan ka la support em em zel ang chu Pi Thelmai pawh ka la support zel tho mai erawh chu sawi tawh sawi hnu keini tak ngial pawhin a kan hmuh kan an story ah te pawh an inzawrhna eh video pay maw ah chutiang real pay ka thei reng a chutiang ka ti ang ti reng si mahse zalen taka tih hian la tam em em mai a ni IG velah te maw chuvang chuan heng te hi an vai leh chuan si loh chuanin. A buaithlak a ni. Thil hi tih dawn chuan a tawp thleng hi then thlen ngam a ngai a, chuvang chuan fimkhur a ngai viau nia tih hi ni. Chuvang nia keipawna zawng zawng hi ka react duh lem loh ni. Mi huat hlawh tawk lek te hian kan awm a, mi khami a khawtlang nun va siam tha tak tak chuang si lo va, intih lak nan chauh a ti anga min ngai te pawh an awm ve ta a ni. React duh dawn chuan hei pawh hi hei ti leh tawh, hei pawh hi story hi en teh hei, hetah hian a hnute a lang, hetah hian a englo a lang, e chutiang khatiang a inzuak. Tunah phei chuanin min ka ri a that vak duh loh vang hian min thawn ngai vak tawh lo zawk mi hian vei tak tak hian tam lutuk hma erawh chu hmala pawp ngam hi kan tlem a, a hmala pawp ngam awm chhun te lah hi ka tiang kha a nih leh thin avang khan hei chu midang chhuak thar tur emaw kan awm bula support chu in hlawh chho viau tur ka ring ka ring a ni. Hello hello Mimi online shop te chuan in tan thulawm awm em em mai an rawn chawp chhuak e. Japan brand ngei sanna thanna chak tha em em mai original an rawn chhawp chhuak a tin hei hi naupang kum ruk atanga puitling than kin tawh thlenga ei theih tura siam a ni a ram changkang zawk tena an rawn siam chhuah a ni bawk a a belh chian ngam em em a review a nei tha em em mai bawk a ni thanglai te tan a tha leh zual em em a tin box khatah hian mum zahnih sawmsarih a awm a thla thum ei a ni a thla thum ei hi course khat tihna a ni. Review tam tak a nei a, chhang thei lo, mi beidawng tawh tak tak te pawhin a an lo sanpui leh thanpui em em a ni a, ruh leh tha a ti chak a, kalsiam tha em em a ni tel nghal bawk a ni.